ka channel mi subscribe tu te pathian ni bonasa hei hi karonda sak cheu ani okeman thian dun panhi chanchin hlim om lalbu ka le than tlinga an khua hi soilo maila motor po alut lava ok a hral thei aman po ato ti kha an lo hria lalbu ka chuan aram kalna ok omna chu a hrefu ta hlo mai le a thian pa than tlinga chu manpuya asom ta a than tingala a phur kher mai boka lalbu ka le than tlinga chu ok man tumin an ram chuak dun tang nge a hreipui an pu chuak du na angkal pa chuan lalbu ka chuan tinga ka ok hual chu alian via wang thing koronga a oma a hrampo a thum thei sin o a hantia than tlinga chuan buka a hram thum chuan alian hrim chimang a te te chu a o a thum thei nang te ro alo ti ve wata phur tak chuan an kal dun sau sawa lalbu ka ok hual na mun nan thlen chuan lalbu ka chuan tinga dingro a han ti phuta tlinga chu a ding chata a meng phok ngal hru a enge I hmu ti in a han zot zui ngala bu kala chuan hei helai thingkunga hian ania ka ok hual chu a om alo tia a kut chuan alo kok wa a tlinga chuan thil ha om I hmu emo ti na kalain ti in a phun zui nuwa ok om na thing chu an han thlek vunga lian an ti hle meya than tlinga chuan buka he thing hi a lian lutuk ka kit peilo ok po a om lawang ati tatat maya buka chuan a omalom khi a koronga khian wak lut lai po ka hmu ti in alo changa than tlinga chuan a om po ka ring to lawe a an kalkual ve reng thina lom khu a thlanga thinga khuan a om dai tawng tiro a thing po ate zok ikit zok mayang alo tia lalbu ka chu angoi vunga ni a local son theya tiro ikit watang alo ti vele mai boka tin pui tiat vel tur zi ngal kung bul chu an hrei pui ken chuan phur tak hian an chek zui ta hala thing chu a chan ve lai tur an chek khuar to a rin a in a changa ki a hau tak phian le ngala lalbu ka ok hualna thinga nge mai chuan ok chu aron ram ta dut mai le lalbu ka chuan chu a hantia ka hau hian ngoi reng chuan an ngai thadun dawa a ram zo hnu chuan lalbu ka chuan tlinga ka ti reng kha chu alo om rengalom tiro I han kit le zo kang atia chulama kal chu arwal ngala than tlinga po chuan phur faran hian a zui vele mai boka ok ram na thing chu an chek zui ta ngal buana an phur dunin ok hral hun mol chu an suang tu ta a thanvong kung ani awang chuan lian deuh ma se de alo nuam zawk hle a an rek thuk to viau mai ha po soilo chuan an in che chok tau lawa chuti lai chuan an thingki tum masak kunga chuan ok chu aron ram vele tatat mai le makti tak hian an ngai thadun le ta a than tlinga chuan kha khulama a chuk le dei to ani khu ok hi a thok thei ani ngat mai nilo se a omna kung bula kan om ringa alo chuk lai kan humi si lo alo tia lalbu ka chuan ani nge yang engting nge kan ti ang o ti in angai tu vunga than tlinga chuan tiro khulam khu izukit le zok mayang thingkit lo tu a chek lo tu zokin a thlo son le son lo kan lo enzel donia a hantia an thingki tum masak zok chu an zuk chek le ta a chek lo tu zok chuan ok ke thlo son le son lo chu an lo in thlir chok thangat ngata a thokem ti in a chek tu zok a piang chuan an in zot reng bai boka an thingki chu a au rita theta chuti lai chuan a chak zok thing a chuan ar ok chu aron ram le ta dut maya than tlinga chuan buka en thalo bi ke mai a thok chho lai po I hmuna nge ti in thinjim o deuh hlek chuan a hantia lalbu ka chuan ka hmumi alo ka en rengalom
a thok chak viaw aniang tiro khilam khi ikit le zok mayang a thok son le lai chu kan hmu thei to em ang a han tia a kung chak zok chu an pan le ta a an chek le ta tlawa a thaw son le mol chu an hlau tak zatani uluk tok hian a chek lo tu chuan an thlir zela rei tok an che hnu chuan an kit thluta ruwa an thing ki tluk chuan a thlang zawk an ki tum hasak po chu adel thu ve le ta a ri khian a ri ruma than tlinga chuan a rualin thing pahni kan kit tu bik mole in ti thei zat thian a han ti langa lalbu ka chuan iki tluk ani ve la ve o ka ki tluk ka sin ti in ti thei deuh hian a ron changa than tlinga chuan ka ki po atel ve thawe o iki vek ani lo kha ti in a lo chang le ta lalbu ka chuan chu po ni se ka ki lai a tluwa lom iki lai na tlu ve hlei nem keiman thing pahni a rualin ka kit tlu bik a lo ti ve le a than tlinga chuan a ruala thing pahni kit tlu tu ni chu a du ve si a anin hial thin rim ta a an thian dun chu anin musakhi zui tamaya than tlinga chuan a hreipui chu a chu tapata ka tel ve o nangma ki ani bik lo ti in lalbu ka chu atin ta tau maya lalbu ka chuan than tling ingam chuan min chek la ichi phel phok khan ka chek ve mayang che ti chuan a han wawa hreipui chu a chu ve ngal wata than tlinga chuan ka che masak che chuan i thedei dona sin engtin nge min che ve thayang a han tia lalbu ka chuan ka thi idu bi ka mi ani in chek rual mayang ka thi chuan thian i nei bik nang a han tia chuti lai tak chuan an thing ki tlu thlang zo ka tang chuan oke aron ram ta dut maya chu lam chu an hoi rual dun hal wata makti mel deuh hian an han ti rual thota chu lam pan chuan an tlan thanga la an in hial na po chu hrele to chuang lo chuan an thing ki chu an han en hal wata thing chu a lo koronga chuan molte an hollu te a rin ain a lo thuk lova thing korong chu an che khong zui ngala okke panhi lai hi an lo tom run maya an lom dun kher mai ok e chu an han en chianga a lo meng pong pura an lo en kur mai le ngala an rap dun le tatlat mai man tu zok ni an ngam le lova man turin an non kual le ta zaka than tlinga chuan a to pa chuan pakhat ve manang ati ta ka chuan eng tin emo an man thei ta sama mau lian deuh hlek an sata a chunga dim te in an khung ta a phur tak le hlotling in tak chuan an ip te puya pakhat ve in an aka an hrei pui ve chu an ko kia an pata ho tur chuan an kal ta hala pen som hi or an kal man tia chuan oke alo ram le ta a an ding chota an in en dun le ha a ram zo chuan an let le ta a an thing ki lian zok korong chu an han bia oke chu an hmule tameya man tum chuan thing korong chu an chek zui le ta tlawa rin ai takin a korong chu alo thuka a korong top chu an chek pop thleng ta rama an man masak pahni a ya lian zok hi alo oma eng tin emo an mana mau theya bok chuan an khung le ta a an ho zui tawanga an ho konga chuan an ti pa mola lalbu ka chuan kei chu korle ke kormoi ka le masaberang a han tia than tlinga chuan kei po ka le masaberang alo ti ve le a lalbu ka chuan ka le masazok don ka soi masazok ka lom a han tia korle ke korol le masak chu in anin hial le ta a in an thleng chuan le masak chu anin chu a zana chuan an zindan tur ta chu an soi duna aizol an kal ngai lova ma se akong chin chu mi soi atangin an hreve nual to a lalbu kanu naw than tluanga thuam puya om chuan ok e hral na tur rahria a chu pan chot mai an tum ta a atu khowa rual chuan voi khat ma aizol kal ngai lo chu aizol kal turin an khua chu an chua san ta hala zingdar ko borvela chuan motor kong pui chu an po ta a an chofun te an theta an bar dun ta honga an ei kham chuan kalila motor lo
kal a awm chuan kan lo dil dawn nia tiin aizawl lam hoin kawngpuiah chuan an kal dun ta naka mel khat dawn an kal tawh tiah chuan motor vuri an hreta a an lawm dun lutuk chu an inpom kang lop a motor chu an lo nghak dun taran maya motor a lo thlenga zipa chuan mi pahnih chi hi an lo chuanga thantlinga chuan a kut chuan a lo zapa motor chu a ding ve mai boka driver chuan khonge in kal dawn le ti in a lo zawt ngala thantlinga chuan aizola kan kal dawn ti le rang taka motor a lawn kai chu a rual ngala lalbu ka po chu a lawn kai zui ve ngal mai boka driver chuan nui suk pa hian enge in lo chuan ve ngota lo chuang ru ka ti ami a han ti a lalbu ka chuan kapu aizol kan kal dawna ti ringot chuan a lo changa driver chuan an mi zia tur awm ang chu a hret hiam maya kalang o a han ti a an ni thian dun chuan ole an ti rual thota an tlan zui ta ngala motor an chuang khat ve boka nuam an ti dun hle maya a changin an kuk rai thina a so na deuh pon an phun lawa a tur ve re a chuan an ngai mi ani an ti pa zela thantlinga chuan buka keichu motora voi thum ka chuan na a han ti a lalbu ka chuan keichu voi ni ka chuan na ma se nang a in ka chuang thui zo a han ti zom zata chuang thui zok ni in chu chuan an in hiala an thu soite chu driver le a thian pa chuan an lo ngai thakara an nui ru chara thil danga an pakaya lalbu ka chuan ke korle korchu ka lei masang min chu pui to su a han tia thantlinga chuan ka lei masave du thowalom thil hi a masa hi I thlang zel ringot mai ti in a lo hial ve le a korle masakin chu chuan an in hial kong tluan tamaya kong tluanin driver le a thian pa chu an nui hi ani bera an fui porle zau zel boka mol an ti rualin an limpui rupian loi boxia motor tan deuh la in an lam chuak le mai zel boka an ha dam pha phian le ngala rin ai takin an tluanga tlaida rukvela chuan aizol chu an luta electric alo eng chu a mu nam hi an ti hle meya in lian pui te chu alo ding khupa motor an lam hu ngai reng lo nal tak te chu atlang zut bok nen mu nam an ti in an hoi kwal ta huwa driver chuan hey aizol chu kan thleng to ania khonge in chuk don le ti in a han zota lalbu ka chuan rang deuh hian thuam puya kan chuk don a han tipor chaka driver chuan helai hi bong kon ani a thuam pui kan thleng don lo heta hian in chuk mai angai don ani a han ti a lalbu ka chuan kapu khoilai nge thuam pui chu ti in a han zot the ho a driver chuan so lam so thuam pui chu ti hian ka ko na lam hi en ula kong puya hian in phei zel don nia mi in zot pa zelanga ti in a hril fia vek ngala lalbu ka chuan kapute ate an oma chuta chuan kan thleng don alom alo ti le he ho a driver chuan o ani chu va thleng tak ro alo ti thavele maya an thian dun chuan hre tak chungin motor atang chuan an chuk ta na a driver chuan in chuan man min pe ve don nange a han ti fiama thantlinga chuan kapu enge chuan man chu ati he ho a driver chuan motorin lo chuan khan poisa min pe ka ngai alom chu chuan manania ti in nui ze in sum tak chung hian a han ti a lalbu ka chuan kapu poisa kan la nei reng lo oke kan sal don chawalom kan sal huna poisa chu kan pe don chenia ti in aron changa driver chuan nui pa sun hian ole ti in motora alu sana a side thangala an ni thian dun chu driver ko na lampang thuam pui lampan chuan an kalta a motor lo tlan ma saber chu an lo phar vele ngota an ding du ta der si lo an vasuale ti in an phunzui nanga an kal zela motor chu an phar ding thei ta reng lo maya an mi to te chu thuam pui omna an zot ve zel boka thatakin an lo hril ve zel boka
thuam pui chu enge moti ti in an kal thleng ve le ta a pa pakhat hi an to ka kapu hei hi thuam pui kong ani em ti in an zota chu pa chuan hei hi thuam pui chu ani to alom khoi la ya nge in kal don ti in alo zot le ta lalbu ka chuan kapu puthan thuang ate ina kan thleng dona khoi la ya nge an om ti in azot le nga la chu pa chuan tu than thuang nge in ti o tu nge inu khoi khuang nge in ni ti chuan azot le ta lalbu ka chuan kapute than thuang amole kanu chu vul lia nia ka pa chu lai puya ti in achanga chu pa chuan o lalbu keima hi lo mi putte than thuang a chu eng ti tura local nge in ni a han ti ngal chu la lalbu ka chuan kapute than thuang amo ini chiang mai kha ibiang po ala ser renga lon ti in apute chu apom ngal chu ka than thuang a chuan ni e ite lai dewa ka mai sa na po ala ser reng take eng mo in lo ti don ti chuan azot le a khan tling a chuan hei bu ka hian oke shalna isia atia kan lo mana sal turin kan lo kallani ti in alo chang ve wata than thuang a chuan ani takmo tiru in lama ikalang u a han tia in an thlenga chote anei kham chuan ok eken te chu an phora pakhat chu ache ve tami alawa pahni chu an lo ladam thavia wa plastic bur an ver pop thua ta chuan an da ta a than tlinga chuan buka kein pahni ka kenga an dam thave ve a nangin pakhat chi ikeng itithia lung oilo ti hria chak chuan a han tia buka chuan athidera niang pahni aladam thawalom alo ti ol sam e ta puthan tluang a po chu a phur ruviau maya okke chu to taka hral thei a in beisaya okke leidu an soi than kima alo mer hriat sa ani bok nen naktu ka kan vazuar donia ati sau sawa zana lo rei ta de upoka an muta a atu khuwa alo wara apute ho chuan okke hral turin an chuak ta thama basa chuan an chuanga zingkar ani a basa chuan chuang an la om manglova bas seat duaka te chuan an thukwal zunga an thian dun chuan bas seat a thutam ni chu anin chu a bas atangin an chuka am venga ke in an kal tha a puthan ki ma chu an zuk zor ta a puthan ki ma chu an alo en saka alo buk vela duai chuan ate ani hi to tak chuan ka leingam lawang engzat nge in chiar alo tia puthan tluanga chuan ani chuan nuai nga vel ani mai alian tha chu pakhat nuai som te po an ti sia alo ti zom zata puthan ki ma chuan khai ke chu pe chhong tur ka nia chu tiang za chuan ka ngam lo in phal chuan cheng sang riatin ka lo la ang ati tamaya puthan tluanga chuan chutileka hral chu a phalbi ka zong si lo puthan ki mate in atang chuan an chuaka a ayatawa hral tur chu an zong kual le ta chara zingcho an la ei lova an rilpo atram tlang viau to a thingpui dora an chola an thian dun tan chuan engkim chu a thar vekhi ani ringot mayani ni lenga an zon hnu po chuan puthan tluanga chuan adu anga hral tur a hmu thei ta reng lova ato pa chuan salem venga puman kunga hena sang kuwa in an hral ta hrama puthan tluanga lung chu a oilo tak zeta oke ato an ti supa hral to na turom der si lo ti in a phun nunga lalbu kale than tlinga chu an lom to kem em maya chu tiang anga tam paisa an lam hungai lova an phur dun em ringot mayani in lama an hota a paisa chu puthan tluanga chuan cheng sang thum ve a pe a an lom dun hle meya korle ke korthar leimal chu an ngak hlel to a atu ka chuan bazar puya than tluanga chuan a hruai ta a dor pakhat an lu na tur chu dar thalang kong khar vek hi alo ni a puthan tluanga chu alut maya an ni thian dun chu mu tur le mu nam atam em awang chuan an lo hoi kual na sadewa puthan tluanga lu dan po chu an lo mulova lalbu ka chuan dar thalang kong khar chu hontumin a pot tranga
a pot hong thei si lo than tling min lo po pui te a han tia an thian dun chuan an pot dun ta a an pot hong thei chuang si lo an bei dong dun kher maya mi la chuan an lo thlir thupa than tlinga chuan kong khar chu a hnung zawng hian a han nge nga kong khar chu a tol hruta dor chhunga chuan a tlulut tarok krok maya dor thil te chu a bo rum ruma dor chhunga lo om te chu an nui ham hloma dor nei tu chuan I a lutuk kha I del chadona lom ti in a lo vin hlok hloka pu than tluanga chuan ngai damte a han dila a thil bo thluk te chu a rem pui mol mola than tlinga ero a zak chuang map lo anui vun ringota lalbu ka chu in ti thei deuh hian a ron luta than tlinga chu a ron nui kia a kho sajia chu an kho sajia chu pu than tluanga chuan a za pui hle maya a chua pui tawata thing pui dora an chola pu than tluanga chuan a zil pa mola fok te chu enga tan ma an tilo chaw chu kutin an bar dun tamol mol maya midang chuan an endu na samaya an nui rutut tut hloma an ei thei dun ro pui mai si plate di lai an lam hu chuan pu than tluanga chuan a tok to a lo tia an lam bel ngam tabik lova korle ke korchu an enta an hakual duna dor nei tu te la chuan hei hi a tha ti in an lei lo hlawin an hak tu chu an lo the chuak mola an ni la chuan an lo hazel mai boka a topa pu than tluanga zak le ning deuh chuan an thom holei tur chu a than sak taringota an lei zo chuan mun danga kalkual pui to lovin ba sa chan puya city bus alo thenga a chuan pui nga la bus chunga chuan an thu dun le tarana mi chukna hnu a sit all oma pianga chuan an thu kual zunga midang le conductor te chuan mak ti takin an lo thira mol an tiru tak zeta pu than tluanga chuan a khap pe vel talova an ni la chuan za na chang reng an shelova an tan chuan anuamin a hlim om em bokani in an thlenga pu than tluanga chuan tlangwal in ni to a min ti zak nem lutuk lojin to reng su ti in a kam khat era a top ta